thiêu tu song song te Sunday chi ve vekule ko khan khong hian Bible hi kan thurin in nga na tan kan hmang veka Bible kan man da ne ro ain ang lo thei leang Bible khil fe na ko nga poi mo em panga thu chia kan thil ton kan nam zia le ngai to na film ti mangin tun ka hian pathian thu kan zi kho thei na king panga khi apoi mo bi kom lova ain khai ngola kan la lo chuan Bible kan khil fe dan adik don lo ni olevoin April ni som pakua sang ni la som ni Sunday tan chuan thu chia di kan enanga thu chia hi thil lo ma ni khan lova min pui tu le hun lo la kal tu ka ta na thil tha ni ma se hlom theina nei ve a chu chu nge ne hang ma ka bung sakya kutsil chung changa zuda te thu chia I suang ai dan kan muwa zuda te kha nan thu chia kha in hlan chong zerin pathian thu ziak ang hialin an thin lungin apom ani ti kan hu bokoni Bible en ziak ni ram lo kan nam ti dana ne mo kan pi pu ta thu chia ne mo pathian thu nga pom ta thi I suan tu la ti ro ziak kan kha theya ka lu tin me khina te bol lo lawa ka to ka chuak zo ke me khina te bol lo zok ti in I suan an thu chia kutsil nge ngai kha angai pe mo beng lo ti tak lang ani Bible hi pathian thu chia kho mania me khin kan ni chuan kan me khin thu chia ngai pe mo thinang hian thanga wa kan lo chuan thanga thu chia Bible thu hi kan ngai pe mo thei lo thin pathian thu ne na in su boi deu ma se kan nam ti dan ne mo kan pi pu te thu chia ne mo kan pai le thei lo Bible thu ne na in zan to box si lo kan nei khiam le comment la mai kon se don nia